Lal Duhawma, Ziaktu Kimkimi Tla. Vawiin chu min lo en thei dawn ta em le? Ka message dawn chu enin ka hmui ka pet sawi zeuh a. Ka hre lo le tiin ka reply vat. A screen hnuah chuan a lawm lo leh viau mai thei a ni. Pianpui, ka buai ziai hmu lo em ni? I phone kha dah rang rawh. Ka nun a rawn tih chuan ka phu zawk a, ka phone chu ka hmet thim sawk sawk. Ka nu hi chu den ve tlat maw? Ka pa dam dup laiin ka nu erawh chu engtik hunah pawh trek a phuh chhuak thei reng thin. Ka hming chu Lalpianpui a ni a, ka kum phu lovin ka mawl ti ila ka sawi sual lovang. Ka rualpuiten nupui pasal an neih sup sup laiin kei erawh chuan star em pawh ka la nei hlei thei meuh lo a ni. Saw chu a hmel a zia han tih vang vang chang chu nei thin mah ila, hmel a zia tia a tawp nghal zel mai. Ka lak lo pawh a ni lo va, a lak lutuk tia sawi tur pawh ka ni chuang lo. A hminga nula nih ve takah chuan betu neuh neuh chu kan nei ve tho va, mahse chung zawng zawng erawh chu ka be let ve hman meuh lo va ni. Ka nu hian restaurant lian vak lo neiin kan chhungkaw eizawnna ve ber a ni a. Ka pa a hrisel lo em avangin leh hna rum thawk thei a nih tawh loh vangin ka tan school kal zel kha a buaithlak a. Ka nau mipa erawh chuan a la kal chhunzawm hram hram. Khawpuiah kan awm a, rual awh an a duh thin khawp mai. Mahse kan dinhmun ka hrethiam a, rual awh ai chuan tiin rual ka pawl tam lo mai thin a ni. Nu, vawiin chu duhawma te an inkhel dawn a. Dawhkan nawhfai hliau hliau pah chuan ka ti a, a phalna tel lo chuan ka kal thei dawn lo tlat. Chuan, ngeiawm deuha rawn tih chuan thawpui ka la halh. Min lo sawm a, ka ti leh sep. Ka nu chu a ngawi vang vang a, keipawn ka sawi chhunzawm tawh chuang lo. Rei vak lovah ka phone a rawn ri a. Umm, Lal cute. Ka lak rual rual a tiin lehlam a mi erawh chuan thawpui a rawn la deuh halh. Kar hmasa pawn i hman tawh lo, a rawn ti a, a vui ve ni ngei tur a ni. Aw, ka nu den zia te chu i hriat ve reng kha. Ka dil a, mahse, ka tih mek laiin ka nu chuan, I duh chuan va kal rawh, a rawn ti hlauh. Nangmah zawkin i peih leh vak lo a nih kha, ti thutin Duhawma chuan call a ti tawp a. Umm, hrilh nawn kher ngai lovin a ti tau leh tawh tih ka hria. Lalduama nen hian kum hnih kal ta khan kan inhmu ve chiah a, a mak ngawt mai. Khatih lai kha chuan tun ang hian kan inhnaihin ka ring pha ngai lo. Kan inhmuh hmasak ber chu football tournament ah kan veng leh an veng an inkhel a. Chumi tumah chuan ka thian nun min sawm ve mial avang leh ka nu pawina lo phal avangin kan kal ve a. Chumi tumah chuan kan veng chu kan chak lo nghe nghe bawk. Kan vengte lam ai mah ka mit la tu mi pakhat a awm a. Duama khan ball a chan tawh chuan a ke leh ball kha a inchar tai maw tih turin tumah an chhuh sak hlei thei tawh ngai lo. A tawp a tawpah chuan a pet goal leh nge nge thin a nih kha. Ka tih lai kha chuan ngeiawm lama kal a, mahse ka ngei tak tak phei chu ka hre lo. A va han hmeltha e aw tih vawng vawng tur chu a ni lo va. A nui pei a, amah khan duhawmna riau a nei ve tlat. Ka va duh e ka ti lo va, mipa ka mit la tak zawng chu a ni chiang a ni. An inkhelhna tur hmun min hrilh diam tawh avangin taxi ka la a. A ti tau rei leh dawn bawk sia, an tan hma hmuh ve hram ka duh tho si. Ka call a, a chhan pawh ka rin loh laiin a lo la ve hlauh. Ka lo thleng tep kan ti a, ka lo nghak che. Bul hmuk a lo ti let in call chu a dah leh nghal hmak. Thin hi chu a va han ti so ve thin tak. Hey, Lal cute! Hlim sar a tih leh a hma din ka rual a, ka hniam deuh vangin kun deuh chungin min en a tum bur mai. Nang chu i ti tau bur bur zel a, tiang te kha chuan i khel tha thei na. Nuih hak hak pa kan ti chu. Min ngaihthah vak suh, a rawn ti hluk. Umm, ngaihthah ila tunah hian a bulah ka awm tawp nang mawle, mawl lutuk. Ka bialpa pawh ni miah lo a, tichung hian ka ngai pawimawh. Ka bialpa pawh ni miah lo va, tichung hian ka ngai pawimawh em mai a. Ngaihthah che la hetah ka lo kal miah nang, ka buai zia te chu i hriat ve vek kha. Nui duh miah lovin ka ti a. Ṭana hun dawn kal tawh ang tih leh ka kut kaih a rual a, ka hnial hran lo. I bialnu a lo kal dawn lo vem ni? Kalpa kan ti chu. Kal dawn lo, a ti sup a, sawi belh tur ka hriat tawh lo vangin ngawi rengin duhawma chu ka zui det det. Tichuan nuam ti vak lo chungin ka en zo ve ta thak a, infiamna lam hi a eng amah hi tui leh hmuhnawm tih ka nei lem lo. Football tak hi chu ka thiante leh duhawma avang hian ka en tam ve a, tan bik nei chunga en chu a hrehawm ka ti thin, ka tang tluan thak zel. Inkhelh zawhah chuan thil ei dun ang a tih avangin ka lo nghak a, rei lo te a rawn lang ve mai bawk. Chumi ni chu a nuam lo hran lo ve. Duhawma chuan kan inthleng min thlah a, Ka lo lut ve dawn em? Zawi supa tih chuan, A ngai lo, vawiin a inkhel chau dawn si, haw la mu hahdam rawh, ka ti a. Kan hawng tlai si a, ka nu a thinrim leh tawh ngei ngei ang. A lo luh ve chuan ka nu hian duhawm a awm ve lam kha ngaihtuah leh dawn lo tih ka chiang a, hrehawm a tih ka hlau a ni. Enteh, i nu thinrim angem? Ka haw tlai pui che sia. Inthlahrung tih hriat zetin a rawn ti a, min ngaihtuah tih ka hai bik lo. Ka nu mizia te zawng a hre chiang ve tawh em? Ka nu a thinrim pawn awm dan ka thiam alawm, min ngaihtuah suh tiin a kal hun pawh nghak lo chuan inchhungah ka luhsan. An va han inkhel rei awm ve, ka luh rual rualin ka nu chuan a lo ti chang fak a. I lo buai em? tiin a zawhna pawh chhang lovin zawhna dang ka zawt daih. Vawiin chiah ka tih kha hria ang che, ni dangah chuan en a rem tawh dawn lo a nia. A hrim hrimin duhawma hi kawm tam tawh suh, a rawn ti a. Chhan chu chak ve viau thin mah ila kan tana hna thawh hah zia ka hriat avangin ngawih ka chuh leh ta phawt. Ka nu chuan min be chhunzawm tawh lo va, a nuam lo duh thin khawp mai. Dawrah nilengin a buai a, a hawn hnuah eirawng bawlin a buai ve leh tho bawk si a, a thinrim pawh hi a awm lutuk. Vawiin kher chu kei pawh ka haw tlai mah mah. Duhawma sawmna hnar hi nuam ka ti lo va, hauh huam pawh hian a bulah ka lo awm leh veng veng zel. Ka nu chu chetpui theih pawh a nih chiah lo vangin sitting room a ka pa thu chu be zuaiin room ah ka lut a. Kan inchhung hi nuam ka ti lova a hahdam thlak lo. Chhungkaw hlim tak tia sawi tur kha kan ni lo hrim hrim. Zanah chuan ka inpeih fel thlap hnuah ka mu a. Chawi hma atanga ka charge tawh ka phone chu dar sawm dawnah ka khawih ve leh ta chiah. Duhawma message lo awm vang chu ka hawng a, lawm lovin ka nui var var. Min lo be hmasa a nih loh chuan ka be hmasa ngai lo tluk a ni. Ngaihzawng a nei a, chuvangin lo va biak buai ve chhen kha ka tum lo bur bawk. Ka nun min hauh leh hauh loh min zawt a. E, min duat lutuk a, min hau phal lo, tiin ka reply a, status ka en kual leh. Duhawma message a rawn thleng ve leh nghal zat. I va inpeih har ve tih hi a ni a, reply ka tum lai takin a call a lo thleng leh ta nghal. Ka lo type ve mek kha, hello pawh ti hmasa chuang lovin ka ti a. I muang lutuk a rawn ti hluk. Awi awm lo, i message a lo thlen rualin ka sin nghal aw ka ti zat zat. Ah, i i aw ka hre chak a, dam thlup a rawn tih chuan ka thinphu chu a danglam leh nghal tawh. Engei ti, i leng em ni? tiin thil dang ka zawt a, mahse Lani chuan, I hman hun ka nghak a rawn ti leh sup. Aw, i bialnu kha rim ta che, i bialnu i ngaihthah riau a tha lo. Mipa mahni bialnu pawh ngaihsakna chang helo hi chu ka mi huat ber a ni ka ti chang ve fak. Bialnu an nei nih chuan ngaihsak chu an tih tur a ni. Hmeichhe dang dang an be kual pai chu ka ngei thin. Chuvang a nia duhawm a pawi biak tam loh ka duh ni. Chu min va han ning awm ve, chang deuh lek lekin a rawn ti a. Chutiang lamin ka sawi lo, i bialnu ngaihsak chu i tih tur a ni ka ti ve leh hram. I awm dan hi a mak. Thaw ham ham pa a rawn tih chuan kei pawn thawpui ka la ve halh. Phone call ka hman apiang ka tih thin danin ka ding a, ka tei kual leh sek tawh. Enge ka mak na? A, tei kual sek lo khan thu phawt la ka hrilh ang che, nuihza aw deuhin a rawn ti a, ding datin ka hawi kual nghal thuak thuak. Phone call i hman apiangin i tei kual sek zel, tunah pawh khan i tei kual leh dawn tih ka hria. Ka chhan hma hma chuan a rawn ti a, min va han hre chiang tak. Tichuan ka thu a. Aw, sawi rawh le, kan tih chuan kan awm tlan te hian min nin hmel thin. Kan inbiak leh in Lawmzuali sawi chhuak ve sek bawk, min hau ziah a ti a, ka nui hak hak. I bialnu ania ka sawi ve loh ten mawle. Ka thian i nia, ka duhsak vang chein ka hau thin che. I bialnu i ngaihthah ka hlau bawk. Mipa ka ngei em em te a ngaihawm ka duh lo va ni, ka ti a. Ka nuih chiam avangin ka aw chu a la dik chiah lo. Ka bialnu ka treat danah chuan engmah lo sawi ve tawh suh. Bul hmuka rawn tih chuan ka awm chhungah hian na veng veng a awm. Ka zak chem chem bawk. Ka lo hre reng ang, ka duhsakna che i ngai kawi a nia, i thinrimpui a nih chuan sawi theih ka ni lo ve. Tawngzawm ka chak tawh vak lo va, thinrimin engmah ka sawi lo, engvanga lo thinrim chiam nge maw a nih ni? Min duhsak nge min nin vang zawk? Ngeiawm deuha rawn tih chuan, I ngaih ngaiin ngai rawh Lalduhawm tiin call chu ka off hmak. Ka rilru ni lo pui pui min put tir thei chu a mak ka ti a, ka tawt up up mai. Duama nen kan inhauh chiam atang khan thla khat a ni leh tawh a, thla khat liam ta chhung khan call leh message in kan inbe lo hrim hrim. Khawlaia erawh a bialnu nen hmuh tur an tam a, ka hmu ve fo. Min be duh lotu biak ka tum lova, mahse kan lo inbiak ve thin na laiah hmelhriat loh anga han awm thut chu a hrehawm ve det. A chang chuan min run luih a nih ka ring rum rum thin a. Mahsela min run luih turin a tan eng ka nih ka hre lova, rilru chu a ti buai ve khawp mai. Mami, room a i luh hmain kan bulah hian lo thu ve rih lawk teh. Ka pan a rawn tih chuan sawi buai lovin ka nu nena an thutna epah chuan ka thu a. An hmel chu ka ngaihbel nge an hlim loh hmel riau bakah ni dang zawng aiin an nguai niin ka hria. Sawi tur in nei em ni, in va han hlim loh hmel ve, ka ti a, engmah an sawi zawm si lo. Ni e, i nu nen hian thil sawipui che kan duh a ni, a rawn ti ban char a. Ka nu chuan hnuai lama bih ngar ngar. Sawi ula, ka ti a, an awm dan chuan ka awm a ti nuam lo lutuk. Thil hriat nuam tak min hrilh dawn lo tih ka hria. He thil hi sawi nuam ka ti lova, ka sawi chu thil mawi pawh niin ka hre lo, i nu hian sawi zawk rawh se. Ka pana rawn tih chuan ka nu pawh a rawn hawi chhuak ve leh ta a, chiang zetin ka lo en kar mai. Thla thar lamai pai check up in kan kalpui a ngai leh tawh dawn a, kan sum hmuhna lah a bei thamin i nau ni se college kal hma bak a ni a, sum lamah kan buai khawp mai a rawn ti a. Nu, enge i sawi tum tak chu tiin a tawng lai chu ka lo pawt chat. Ka sawi dawn alawm, ka sawi laiin min lo pawt chat ziah suh. Ka nu chuan a ti a, a mitmengah chuan ni china ka hmuh inthiam lohna kha a awm tawh lo. Tunah chuan a inring tawk leh hmel ngawih ngawih tawh a, a sawi leh hun nghakin ka ngawi kar. I naupang lutuk tawh lova, i pa nen kan ngaihtuah pasal nei mai la kan ti a ni. I hma bak a ni tho bawk a. Tim eih lova ka nun a rawn tih chuan mak ka ti lutuk chu sawi tur ka hre lo hrim hrim. Ka dang a ro hul a, ka rilru a na lo ka tih chuan dawt ka sawi ngei ang. Chu, min dah bo in tum tih na ni maw? ka ti a. Ka aw chu ring lo mahsela ka nu leh pa te chuan an hre chiang khawp ang. Hriatthiam tum rawh Mami, i tana tha lo turin engmah kan ti lo asin. Tunlaiah nupui pasal turte chuan chhungten an zawn sak fo va, thil thar leh hriatthiam loh lutuk tur a awm loh hi. Ka pan dam thlap a rawn tih chuan ṭah vak mai ka va han chak tak. I pa in check up nen i nau zirna a hau tak bawk si. I pasal tura kan tih hi mi hausa fapa a ni a, amah pawh doctor thiam tak a ni bawk. Kan bulah chuan rim taka i thawh a ngai a, pasal i nei erawh chuan i nuam sa ve deuh thei ngei a. Ka rilru hneh tum taka ka nun a rawn tih chuan, Ka nawmsakna in duh vang nge, in nawmsakna duh vang zawk? ka ti a, ka awki pawh chu zawi lem lo. Ka thusawi chu engtik laiin nge ka ka atanga chhuah ka hre hman lo va, ka thinrim lutuk leh ka rilru na bawk si chu engmah ngaihtuah chiang lovin ka sawi tawp. Ka pa hmela inthlahrunna lang chhuak avang chuan ka inthiam lo leh deuh, mahse ka sawi zo vek tawh. Pianpui, chuti fak kau a min tih chu le. Kan sum lak luh tlem zia i hria ni lawm ni? Kan thla khat lak luh hian i pa in check up na a daih reng reng lo. Pu chhunga pawisa kan puk a, kan tan luh leh harsa nih hi. Anin min hrethiam a, pawisa in rul a ngai lo vang. Kan fapa hian nupui neihna chang a hre lo va, inrem tih chuan in fanu nen insawi rem mai la, a ti hlauh zawk a. Pu chhunga i sual duh ni sela kan chan tur i ngaihtuah pawh ka ngaihtuah ngam lo va sin, a rawn ti bawrh bawrh a. A thusawi zawh chiah chuan engtiang takin nge min tihnat a hrethiam lo vang. Nu, ka nui ni tak zet em? A nihna takah chuan innei tura insawi rem ni lovin in fanu hi min hralh a nih hi, ka ti a, ka aw chu a tham ṭiak mai. Mi nu leh pa te pawn an fate an hralh ve tho alawm. Hmeichhe man pangai chu cheng zali 20 a ni a, nangte chu hmeichhe dang zawng zawng aiin i man a to bik, lawm ta zawk che. Ngaihsam fe a ka nunna tih chuan. Ka nei lovang, i duh leh nangmah nei rawh, tiin ka tho va. Ka nu te chu ka kalsan a, mahse room kawngka ka hawng tur chiah chu. Kha rawl thar hawk lak lutuk kha buaipui tawh suh. I pa hi thi sei ti anih loh chuan nei la, i hmangaih a dam sei ti anih chuan i nei ngei tur a ni. Ka nu bawk chuan a rawn ti a, hawi let lovin ka din ngaiin ka ding reng. Ka pan, Hei, khatin nawr lutuk suh, a ti dat ri chu ka hria a. An inhauh zawmna ngaithla peih lovin room-ah ka lut bo nghal hmak. Ka kaw chhung tawt leh sa up up chuan awm ngaihna min ti hre lo a ni ber. Chutia awlsam taka ka nun pasal min neih tir a tum chu mak ka ti a, ka ngaihtuah chian poh leh ka thinrimna a zual tulh tulh. Pasal neih pangai pawh ni lo barulhna tur ka nihna chuan ka kaw chhung hi a ti so bur bur a. Tunah tak hian duhawma ka bulah awm se ka ti. Min hnem thiam ngai lo va, mahse ka rilru natna ka ngaihtuah ngut ngut loh nan ka rilru min lak pen sak thin. Khatiang kha tunah hian ka mamawh a ni. Ka inngaihtuah ka hun lo hman chhoh dan te. Zirna ka chhunzawm chak ve em em lai pawn ka nau vangin ka chawlhsan a. Ka nu a hah theih zia hriain thian pawh kawm hman lovin ka hman hlel ve thin. Chutiang zawng zawng ka ngaihtuah let phei chuan mahniin khawngaihna in min tuam a, thi daih la ka hahdam zawk hialin ka inring a ni. Zanah pawh chuan muhil thei lovin ka let kual sek a, ka room zim te ah chuan thaw chhamin ka thi dawn niin ka inhria a. Muhil thei lo a ka leh tawn sek lai chuan ka room kawngka a rawn ri dat dat a, phawk hrain ka thu chhuak hlawl mai. U, lo chhuak teh, ka pa tha lo a nia aw. Hlauhthawn hmel zeta ka nauin a rawn tih chuan ka va han tho rang tak. Engtin nge awm a? Kawngka hawngin ka nau chu ka kal pel a, ka pa te room pawh ka thleng phei har lo. I pa hi lo awmpui la, Pu Ruata te ka va kai tho va nge? Ka nunna ti a, ka pa ka thutpui rualin ka nu tlan chhuak ve nghal. Ka pa chu a inseh ruh ngawt ngawt a, a na tawrh chu a na hle tih hai rual a ni lo. Ani ka pa hi patuar chhel leh na neih pawha sawi zen zen ngai lo a ni a, tunah erawh a na tih chu a taksa khur dar dar a, theih ni sela a tawrh ai chu tawrh sak ka duh. Mahse ka thei si lo, kei a fanu hian a tan tih theih ka nei si lo va ni. Damdawiin kan thleng a, ka pa chu an lo buaipui vat vat. Rilru mang vekin ka pa chanchin ngaichangin waiting area chuan kan thu a. Hun harsa tak paltlang mek lai chuan tawngtai hi a lo harsa a ni. Ka tum ngial a, duh tam tak ka neih laiin chham tur ka hre chuang miah lo. Doctor, ka pasal chu enge an? Ka nuina tih chuan a chhanna ka lo nghak a. Tunah chuan a zia rih e, awki dam thlapin doctor chuan a lo ti ve mai bawk. Tun atan chauh maw ka ti a, a chhanna min pek chu ka duh khawp lo va ni. I nu hian i pa chu awmpui lawk se la, ka room ah min lo zui lawk dawn em ni ang mami? Doctor chuan min rawn en kalh chungin a ti a, ka chhanna pawh nghak lovin min kal pel nghal vut. A hmel atang khan a lo upat hmel lutuk bik lo va, a tawng vel dan erawh kha ka ngei chi tak a ni thung. Phur vak lo chungin doctor room ah chuan ka kal a, kawngka ka kik pawn, Umm, tih chauhin min lo chhang a nih chu. Tah khan lo thu rawh, a tih chuan ka thu fel diam tawh. Ka luh tirh khan en pawh min lo en lo va, hetiang doctor hi ka ngei chi. Thu tura min sawm hma hauhin ka thu fel diam tawh. Peh hel kual lovin ka sawi mai ang. I pa lungthlakna hi in hmu vat lo a nih chuan kan inchhan thei dawn lo va ni. Tunah chuan a na hi damdawiin kan la chhawk thei a, nakin lawkah chuan a chhawk theih loh vat dawn, a rawn ti a. Dawhkan hnuaiah chuan ka kut chu nghet deuhin ka hum ruh sauh sauh. A theih hram chuan thu thin ṭhawng hre tam lo se la, aw ka vin lutuk pawhin be miah suh u. Lung ṭha lo ho hi chu thil thleng thut leh thu thin ṭhawng te hi an zo lo ṭhin. A awlsam zawngin rilru hahdam taka awm an mamawh. A lungthlakna inhmuh hma chuan a rilru tihah zawng leh tibuai zawnga awm lo a ṭha tihna a nih chu. Nghet cherh chawrin a rawn ti a, nizan thil thleng ka ngaihtuah let zut zut. Keimah vangin ka pa hian a tuar a ni, thinrim tak khan lo an khum loh tur a nia. Doctor room atanga ka chhuah hnuah chuan ka pa awmna uatah ka kal a, hahdam deuhin a lo muhil siai siai mai. Ka mittui a tla lo chauh. Doctor chuan eng nge a sawi? Ka nu chuan a ti a. A lungthlakna tur kan hmuh vat a ngai tih chauhin ka chhang. Doctor sawi zawng zawng te a ka hre vek tawh lo va, a sawi tam lutuk a ka hre vek seng lo va ni. Va hawng la, i pa chu ka lo awmpui mai ang. Taxi hman tur a awm tawh lo mai thei a, duhawm a inhruai tir mai rawh tiin ka nu rilru pawh hah ve tih ka hria a. Eng anga nasa pawn thawk ve mah ila kan nufa thawh chhuah hi chu a bei tham lu lai em a. Ka pa pawh tum hnih ngawt in check up tur pawn kan kalpui thei tawh lo. A chang chuan khawvel hi a rawng mah mah ka ti thin. Mi hausa ten sum hman sen loh neiin in chhawng sang pui pui sain hrisel takin an awm a. Keini hah tak leh rim taka thawk thin te, kan ei khawp thawk chhuak tawk tawk te lah hian harsatna leh buaina kan tawk zut zel bik a, bawrhsawmna lah hian min duh bik emaw tih mai tur a ni. I thil sawi kha ka ti a, hawsan tuma ka inher zet tawh hnuah chuan ding leh datin ka hawi let a. Eng chu maw? Bangbo fe a ka nun a rawn tih chuan. Pasal chu ka nei ang, ka pan enkawlna tha zawk a dawn theihna tur a nih dawn phawt chuan ka ti a, a ring hran lo. Ward-ah midang an awm ve nual bawk si avangin sawirin chi pawh kha a ni lo hrim hrim. Min chhan leh hmain ka kalsawn san daih a, damdawiin pawn ka thlen hnuah thawk ka la ham ham. Ka mittui lo hnai kuar chu khap letin zawi muanga kalin damdawiin chu ka hlat telh telh. Chutia zawi leh rilru mumal lo zeta ka kal chu ka hnungah bike hian min zui ve zel a, min tlan pel mai dawn emaw ka tih laiin ka hnung min hlat lutuk loah chuan a tlan ve zel. Hauh hrep tuma ka hawi let chu mak tih vangin ka meng bial kawk thei. I zia deuh tawh chuan lo chuang ta che, Duhawma chuan a rawn ti a. Hmuh nuam zetin a nui leh var var tawh. Engtin nge heta i awm theih? ka ti a, ka mak tih zia chu ka thup buai lem lo. Ka rilru awmna hmun apiangah ka taksa pawh hi awm thin alawm, a ti a, a nui hak hak. Tirawh, lo chuang phawt teh, a rawn tih leh takah chuan pan hnaiin. Kan inah ka la haw peih rih lo. Hmun thawveng deuh, hahdam deuha ka awm theihna turah min hruai teh, ka ti a. Awle, lo lawn rawh, tiin a hnungah chuan ka thu a, a kawngah chuan ka kuah bet nghal bawk. Nui hawk hawk chungin a tlan chhuak a, a nui ri chuan min ti hahdam veng veng. Helai hmun ber kher chu a nuam awm lo em mai ka ti a, min hruaina lai chu ka hre chiang bik lo, a nawm hmel lo, mahse la fal nuam tho. Hmun pakhatah ka hruai ang che, chumi hmun chu a thaw vengin hahdam deuh pawhin i awm thei ang a tih chuan a lam chu ka hawi a. Chu chu khawiah nge awm tia kan zawt chu a kutin a awm chu a dawm a, a chet dan chu ka hrethiam vak lo. Hetah hian hmun thawveng leh hahdam thlamuang taka i awm theihna hmun tur chu awm asin. Rilru a rawn tiin a kiai pah suk a. Ka hahdam thei tak zet ang maw? ka tih chuan min chhang tawh lovin min hnaih ruak a. Ka kawngah a kut rawlhin a lamah min pawt hnai a. Min hrilh lawk mah sela chet dan chuan min ṭhawng tho. Ka thinphu dat dat chu ka thunun phak a ni lo. Enge an? Tiin hneh zetin min kuah hlu hlu a, ka chhip a khabe a nghat bawk. Min ṭhawng deuh, mahse ka hahdam e, ka ti a. A awm khauh deuh ṭangah chuan bei hle hlein hahdam tum takin thawk ka la siai siai. A kut phah lum vung vungin ka hnungah zawi te tein a beng thek thek a. Ka hnem thiam lo che, i duh chuan ṭap la au vak vak rawh. I duh duh sawi la ka lo ngaithla ang che. Dam deuha rawn tih chuan pawisa tam deuh neih ka chak. Ka nu leh pa te hi hahdam taka awm tir pawh ka chak ve asin. Mahse kei hmeichhia kara Lehkha thiam lo leh nep tak hian engmah tih theih ka nei si lo. Ka pa i enkawlna tha tak pek a dam tir vat vat ka duh a ni, ka ti a, ka mitui luang ngiai ngiai chu ka hrufai thuak bawk. Ka taksa te hi ka zuar mai dawn em maw ni le? Zawi sep a kan ti leh chu Duhawma chuan min nam hla dawr a nih chu. Ngaithla rawh, i thusawi kha vawi khat mah sawi nawn leh tawh suh. Khatiang rilru kha pu ngai tawh bawk hek suh ang che. Sehchilh rap rapin a ti a, a awri chu hlauhawm tak a ni. Min vawnna ka ban chu a na ngut ngut a, chutiang taka a thinrim chu ka ring pha lo hrim hrim. Kar khat hnuah ka pa pawh damdawiin atanga chhuakin a hriselna erawh a hniam khawp. Hei ang angin ka pa lungthlakna tur kan buaipui a, mahse ka pa lung mi la vang lutuk. Damdawiin kan chhuahsan ni ah pawh duhawma pawh lo kal ve zelin khami zan atang khan min ngaihsak zual a, ka mamawhna apiangah tlan chhe ngai lo. Ka pa chanchin hria kan chhungte leh ka pa thian te an lo leng khawm a, kan inzim te chu a khat ni ang reng hle. Amah duhawma tak pawh duh angin ka ngaihsak hman lo va, amah lah zakzum chi leh tawng vak vak chi a lo ni lo bawk nen hrehawm a tih ka hlau a ni. WhatsApp atangin ka va bia a, Hrehawm i ti em? ka va ti a, a lo sin nghal. Inbe lawk ila a rawn tih chuan, Ka room ah lo lut rawh tiin ani pawh a thutna atang chuan a tho vut a. Mary, lo awm lawk rawh aw, room ah ka va lut lawk tiin. Ani Mary hi ka cousin a ni a, ka cousin zingah amah bak hi pangai ta kawm ka nei lo. A van pawimawh hmel. Room a ka va luh ve chuan a lo awm kur tawh. Ka lut lai chu chik fe in min lo en reng bawk. Pawimawh mai thei a rawn ti a, a nui suk. A chauh hmel riau in ka hria. Kei pawn sawi tur ka nei ve alawm tiin khumah chuan ka thu a, ka bul se ta lo thu ve leh. He pa hi chuan min ngaisang ve chiang a ni. Naktukah ka zin dawn a, hun harsa tak i tawh laia i kianga ka awm thei lo tur hi pawi ka ti a ni, a rawn ti a, min ṭhawng ang reng hle. Engei tih dawn a, ring lek lek a kan ti chu. Contract ka sign a, ka club thar ka zawm tawh dawn, a rawn ti supin a nui a zat vanga nui a ni lo tih erawh ka hria. I kal dawnah chauh maw min hrilh ka ti a, ka sawi zawh rual rualin a tul loh zia ka hre leh nghal. A thil tih tur engkima min rawn turin a tan enge ka nih? A hmelhriat leh thian pakhat ve mai chauh alawm ka nih ni. Ka tan a i pawimawh loh vang hrilh lo che ka ni lo ania aw. I pawimawh lutuk a ka hrilh ngam lo zawk che a ni, a rawn ti a, sawi ve tur pawh ka hre leh tawh lo ve a. Tun bak hi sawina hun ka nei tawh rih lo mai thei, tiin a saw leh det a, ka mal chunga ka kut dah chu rawn vuanin, Enteh, ih maw, ka duh che a ni. Bahlah eih lovin a rawn ti a, khawvel chu a chawl ta thuap emaw tih mai tur a ni. A zak ve deuh a ni ang, ka kut a vawnna chu a hum nghet khawp mai, a na lek lek. Bialnu i neih kha, ka ti a, awi, ka aw teh hrep lah chu a. Kan inthenna rei tawh. Tunah min chhang thei rih lo a nih pawhin a pawi lo. Ka lo haw leh hunah erawh chhanna ka duh ang, a ti a, a lai ve viau tih ka hria. A zah deuh hlek chang chuan pangaia tawng aiin a tawng rang bik thin. Lalkiut, ka ring lo che. Za vak lo a nui chungin ka ti a. Duhawma hian fiam thu a duh a, ka rilru lak pen nan min fiam leh mai mai a nih hmel. Ni lo, kan inhmuh hmasak ber kha i la hria em? Mitmeng bial kalh leh fiah kak khan min en kar a. I mitmenga min ngaihna lang chhuak te khan ka awm a ti nuam lo pha hial asin. Tichuan ka lo bia che a, rin aiin kawm mi nuam a. Kan inkar nuam taka tih chhiat ka hlau, chuvang a nia duh em em chung che a thian anga ka awm luih hram hram ni, a rawn ti a. Ka lungphu chu a rawn sawt chhuak dawn ta emaw tih mai tur a ni. I englo i awm dan hi a mak e ka ti ta ngawt a. Ka lo let leh hma chuan min lo nghak thei ang tiraw. Mizoram ka chhuahsan rih a ngai dawn a, tuna ka thil tih kan pahnih tan vek a ni a rawn ti leh. Chuan nang pawn sawi tur i nei ve tiraw kha rawn tih zawm leh in kei chu ka phu zawk a. Ai, nei lo tiin ka nui se. Kei hian tunah hian pasal ka neih tur thu hrilhin a mitmenga beiseina rawn de ser ser hi ka ti tawp ang maw? Ni lo, hmasial thlak viau mahsela engmah ka hrilh thei lo a ni. Beiseina siamsak tur ka ni lo tih ka inhria a, chutih rualin a hlimna hi ka tihchhiatsak phal lo hrim hrim. A hlim hian ka thinlung takin ka hlim ve thin. Duhawma hi ka mipa duh ngawih ngawih a ni a, beisei tur min siam loh avang leh min duh ve ka rin loh avangin harsa mah se, thian nih ka thlang a, ngaihzawng a neih chang hian ka thik ngawih ngawih thin. Mi pakhat thusawi ka hriat reng leh dik ka ti em em chu. Kan duhnaah hi chuan kan rilru hi a nem a, kan duh lohna thilah erawh chuan lung ang maia sak a ni leh thung tih hi a ni. Ka duh em vang a niang, a thusawi pakhat lek pawh hi ka nam nul mai mai theih loh ni. A ruka ka lo dil ve fo, beisei ngam hlei loa ka beidawn san phal loh mihring chu ka ban phak maiah a awm tawh a, mahse kal pel a ngai thung si. Ka pan in enkawlna tha zawk a dawn theih nan chuan pasal ka neih ngei ngei a ngai dawn a. Ka chhungkua nge ka mipa duh leh hmangaih em em hi ka thlan tak ang. Ka chhungkua hian hlimna hmu lo mah ila chhungkua ka la nei hrim hrim hi a hlu. Chhungkaw hlim tak ni hi a lo har a nih dawn hi. Mang an nia erawh kan thlamuanpui em em tho. Ni a liam a, ka pa te in check up a kal te pawh an lo haw leh tawh. Ka pa hmel hmuh a nuam tan leh viau a, insawiselna em em nei lovin kan han awm leh ta phawt chu a nia. Mahsela lungthlakna tur erawh chu kan buaipui reng thung. Ka chhungten inneih lam pang an sawi tawh rih lova, a ruka ka hahdam zia hi sawifiah dan pawh ka hre lo. Duaman min lo biak chang pawhin rilru hahdam deuhin ka be thei a. Kan inbe zing thei lova, an training reng bawk nen. Kar khatah vawi hnih chauh kan inbia a, a chang phei chuan vawi khat chauh mawle. Zan khat chu inleng kan nei nawlh a, ka buai deuh vangin ka hmu chiang lem lo. Dawra kan mamawh tur thil buaipuiin choka lamah ka awm a, ka nu te an tawng deuh hlut chu ka ngaihven lem lo. Thingpui pe turin sitting room ah chuan ka lut a, kan inleng te chu an hmel atang leh an inthuam danah mi rethei an ni lo tih an hriat ngawih ngawih. Thingpui ka pek zawhah choka ah ka awm leh char char a, engti tura lo kal nge maw an nih ni? Ka pa thiante ti dawn ila tun hmain an lo kal ka hre ngai lo. Pa, tute nge i thiante em ni? Inleng te an haw hnuah chuan ka pa te chu ka zawt a. Palai an nih kha, tiin ka nu chuan min lo chhang a, min ti hamhaih tak zet. Palai maw kan ti hu chu. Aw, pasal i neih tur kha i theihnghilh ta em ni? I pa in check up tura kan hruai theih chhan pawh pu chhunga te vang alawm, ka nu bawk chuan a ti a. An theihnghilh ta emaw ka tih kha a lo ni aw zawng lo. Kei hian pasal chu ka neih ngei ngei a ngai dawn a nih hi. Hnial chiam ila ka pa in enkawlna kan nei dawn si lo. Aw le, ka hrethiam e, ka ti chuai raih a, ka kaw chhung chu a tawt leh up up tawh. Ka rilru hah zia hi ka nu hian min hriatthiam pui lul lo vang. Sawi chhuah takah chuan engti nge tha i tih, i duh hun leh ni te sawi la, a ti a. Ka u te pawh kan hrilh ve ang chu, i fanui nawr tut tut suh, ka pan a lo ti hluk. Ka duh hun leh ni min zawt a, kei chuan kum khua a pasal neih loh ka duh. Ka mipa hriat ngai loh leh a mizia pawh engmah ka hriat loh mihring pasal a han neih mai chu a va han rap thlak teh reng e. Ka u te ka u te hi i ti ve sek zel a, kan mamawh hunah an tlan chhe vek zel. A nihna takah chuan sawi rem vek a ni tawh a, inrawn khawm ngai pawhin ka hre lo, ka nunna rawn ti hlak hlak. Ka dinhmun min hriat thiam pui lo lutuk hi chu ka ngei tak zet. Ti tak hian ka nui ka la ngei ngai lo. Hei ai nasa chuan midang tumah ka ngei theih pawh ka ring tawh lo a ni. Sawi buai theih ka nei lo, ni e, induh hun hunah ruat ula, engah mah min rawn su, tiin ka room ah ka lut a, engmah min hrilh lo se ka duh. Ka room zim te ah chuan awmin palai tih tawngkam in duhawma nena ka chuang tuna din hlim awm tak a vuak chhiat hneh zia chu rapthlak tak a ni. Duhawma hi engtin nge ni ve ta ang, engtin nge ka hrilh dawn? Ka bo a ni, ka bang bo tak zet. Duhawma kalsan tura ka indah chhin apiangin ka puak keh dawn niin ka inhria a. Chutia ngaihtuahna mumal lo zeta ka awm lai chuan pawn lama ka chhungte thawm chuan min ti harh zawk a, ka ding hluai. I rui alo, Remruatpui. Ka nun fiak thaka tih chuan rang zetin room atangin ka chhuak a. Ka rui lo. Tiin pawr zetin ka nau Remruatpuia'n a lo chhang leh. I hmel atang khan ka hriat thiam loh i ring em ni? Ka nu chuan a ti a. Remruatpuia chu a ding nghet chiah lo tih ka hria. A mitmeng atang chuan a rui tih hai rual a ni lo va, thin nasa phat phat thei. Kan chhungkaw inngahna kan neih vang pawh ni hauh lova school kan kal tir ve hram hram kha a lo rui haw khang lang a nih chu. Thil dangah mood off sa nen ben sawk ka va han chak tak. Duh leh ka rui ve bawk ang chu, i thuhnuaiah min dah reng tum suh. Vin zeta tih rualin ka kuai her a, a hmaiah ka beng sawk. Kan inchhunga thawm awm chhun chu kan sana check ri leh kan thaw ri chauh chu a ni. Ka nu leh pa te pawh a ṭhawng ngang a ni ang, an ngawi reng. Duh leh ka rui ang ti turin engei thawh chhuah ve tawh. Hetiang thu sawi tur chuan mahni ke a din a ngai asin. Thinrim taka melh pahin ka ti a, a biang dawm chungin a remruatpuia chuan min en run run. Ka ruihna tur chu ka thawk chhuak ve mai ang, a rawn ti chu ben leh tumin ka kut ka lek uai a, mahse ka kut chu lo man. U, school ka kal zawm peih tawh lo, hnathawh ve ka duh. College kal chu hun khawhralna mai mai a ni. Fiah deuh taka rawn tih chuan ka thep suai suai. Rawn rui hawng lovin i sawi thei lo em ni? Nem vak lova ka tih chuan. Chawlhsan ka sawi apiangin ka nun a phal ngai lova, ka tana in insen so zia min sawi khum chiam zel. Inphur tirittu nih ka duh bik hleinem. Mipa ka nih hi, zirna pawh chawlhsan ila ka thawh tur hna chu ka hmu ve em em ang, a ti a. A mitmeng pawh nichin lawk ai kha chuan tlemin a fiah ta deuh. Ruih chu a nei ngei a, mahsela zurim erawh chu a nam lo. I duh chuan hnai zawng thei ang, mahsela i thil tih i chhunzawm a nih chuan i hre viau ang, ka ti a. Min rawn hnaih sawtin min nui a. Ka ti nawn tawh lo vang, bakah hritlang damdawi tui kha lawm ka in, ka zawng chhang lo vang, a rawn ti sur sur. Thinrim via ve ti lovin ka nui ve ta tho. Chutiang a hnathawh chak te chu thawk sela a ni mai alo. I nu leh pa te kan la awm hi, nangmah thutlukna i siam nghal tawp. Kei chuan chawlhchhan ka rem ti lo. Hetianga chawlhchhan leh mai mai tur hian kha leh chen hreawm takin zirna ka zawm tir lo. Ka nu chuan lungawi lo zetin a rawn ti a, ka pa erawh chu a ngawi tlat. Kan nufa thum chuan min en kualin thawpui a la halh a, a bak thawm a nei lo. Nu, i fate ni mah ila, i thu thu a awm tur kan ni bik lo. Inthununna tha chu a awm, mahse nang chu i ti mah mah a ni. Ka nu hi hnial ka duh ngai lo va, ka ngaihdan a nih loh viau chang pawhin ngawih ka chuh hram hram thin. Tunah erawh ngawih liam a har ka ti a ni. A fate kan ni a, a thuawih tur chu kan ni teh meuh mai. Mahse kan duhthlanna a ngai pawimawh ngai lo lutuk hi chu a ti dik bik lo va ni. Ngawi tawh rawh u, he inchhungah hian in thu ber em ni? Pa ber ka awm laia in inhnial ziah mai ni, a zah pawhin zak lo em ni? Ka pan khauh zet a rawn tih chuan ka pa lam kan hawi thap. In pa hian hna thawk thei tawh lo mah ila, tun dinhmunin thlen theihna chhan ka ni tir kher rawh u. Remruatpuia pawh i duh chuan hna chu thawk rawh, chhungkua hi chawm ang che. Chhungkaw chawm hi engtiang taka harsa nge a nih i hre chho zel mai ang. A hnua phun nawi leh vel kha rem dawn hauh lo a nia aw. Room ah lut tawh rawh u, tiin ani pawh room ah a lut a, keipawh ka kal ve nghal mai. Ruatpuia'n min lo zui ve chhut chhut. U, pasal neih chu i tum tak tak em ni? Ka nau chuan a ti a. Ka neih mai loh chuan a zangkhai thei ang berin ka ti a, mahse ka rit ngawih ngawih. Ka thianpa pai sumdawng hausa deuh a ni a, pawisa kan puk dawn em ni? Chumi chuan kan ba kan rul dawn nia. Kan pahnihin hna kan thawk anga ka thianpa pa chu kan rul ve leh mai dawn alawm. Zang va in a ti a, reilo te chhung chu ka nau thusawi chuan min ti hlim ve det. Mahse ba bawka kan ba rulh chu fin thlak lo. Ba kan nei leh dawn tho alawm nava. Kan tum angin awm thei lo mah ila thil buai thlak tak tur bawk a ni. Tihian ngaihzawng ka nei chuang lo bawk a, pasal chu ka nei mai ang, buaithlak tur dang a awm hleinem, ka ti a. Ka nau chuan thaw ka la halh. U duhawma hi i duh tih ka hria. Mizoram a chhuahsan hma room a inthusawi pawh kha ka hre vek. Engtin nge pasal i neihsan thei ang? Ka nau chuan a ti a, a tap lek lek zawkin ka hria. Mahni hlimna ai chhungkua kan dah pawimawh chinah chuan maw Ruatpui, kan lo naupang zawk zawk tawh bik lova thil tam tak kan lo paltlang ve tawh. Khawvel a nia, duhawma nen chuan inkawp tur kan ni lo pawh a ni thei. Ka tana khuanu ruat a nih chuan khuanu khian tih dan a hre em em ang ka ti a. Ka rilru natna ai mahin duhawma rilru ka tina tur hian min ti hrehawm zawk daih. Inneih ni tura an ruat fel hnu daihah ka pasal tur nen chuan kan inhmu ve chiah a. Mipa hmelchhe tak a nih loh bakah lak lo chu a ni dawn lo tih a hriat bawk. Chu chuan alawm ka rilru ti buai em em ni. Hna nghet leh zahawm tak a nei a, duhse nupuite zawng a hmuh zawh dawn teh reng nen. Engvanga insawi rem chawp inneihna hi pawm ve mai mai nge a nih ka hrethiam lo a ni. Vawi khat kan inhmu atang chuan hmuh tur a tam ta riau va, kan dawrah pawh lo kal ve ziah. Ka be hmasa ngai lo va, hawihhawm chhuah vak a ngai pawhin ka hre lo. Min biak erawh chuan ka chhang a, kei ai mahin ka nu nen an inbe thiam zawk. Nikhat chu keimahin dawr ka nghak a, ka nu te erawh ka chhawm tur thil leiin an chhuak thung. Kei pawh min hruai chhuah tum viau mah sela ka peih ve lo. An kal hmain kan inhnial leh hram. I thuam chhawm tura chu i duh i thlang ve ang chu maw le? Nui sang chungin a ti a, ka pasal nei tur hi ka nu hian a hlimpui ber niin ka hria. Pasal turah pawh duh kan thlang thei lo va nia, chutih lai thuam chhawm a duh lo thlan te chu a. Bakah an hausa tho alawm, thuam chhawm pawh ngai em ni? Anni pawn an phut lo vang. Ngeiawm zetin ka ti a, ka nu nui hmel pawh chu a bo hmak. I va han chal tlai thin tak. Mi in a i awm hnuah phei chuan i tawngkam te hi fimkhur ang che. I fel loh chuan i nu bawk hi ka hming chhe dawn nia, a ti a, ka chhang zui peih tawh lo. Insiamin dawrah ka kalsan daih. Tlai lama dawr ka khar tur chu Doctor Zothana chu a lo kal ve leh a. Thinrim lai lai hi chuan lo lang ve sek lo se ka ti. Amah hi huat ka duh lo va, tihsual pawh a nei hek lo. Mahse ka nun tibuaitu zinga tel ve miau vangin kawm bawrh bawrh chu har ka ti a ni. Ka thianpa ka hmu lawk a, i haw tawh dawn chuan ka rawn thlah ang che, a ti a. Keimah pawhin ka hawng thei e, ka lo ti dam thlap. A, inhriat chian nan pawh kan mamawh alawm, a rawn tih leh chuan. Inhriat chian vak ka mamawh lo ve, ka ti nghat a. Enteh, luhlul chhuah viau mah la e, a thleng tur chu a thleng dawn tho tho. Pawm thiam ve mai rawh, a rawn ti hmuk a, rum zetin ka melh. Chuvang tak chuan min ti buai lo mai ta che. Chuan thil pakhat, mipa dang duh ka nei. Ka tana harsat dan tur chu i hriat thiam ve mai ka ring. I hrethiam lo a nih pawhin i dem awm lo ve, tiin kawngka chu ka kalh mawlh mawlh. Min nghah reng takah chuan kan inphur haw ta a, in kan thlen hnuah lah hawng mai lovin a lo lut ve zel bawk si. Ka nu a lo nuih leh har har tawh kha. Doctor Zothana min en dan hi chu ka hrethiam a, min duh chu ka ti tawl ngam lo. Mahse min haw lo tih chu ka hria. Chuvang ania mipa dang duh ka neih thu ka sawi lan kher chhan pawh. Ka lakah hian beisei nei lo se ka duh a, a laka rilru pek ka tum lo ang chu ei neih reng pawh ka tum lo. Ka nu sawi danin ani chuan min lo hmu fo tawh a nih hmel a, kei tehlul min lo ngaina der ve chu a lawmawm. Mahse kei pawn mipa dang duh ka nei ve miau bawk si. Duhawma hi awm ta lo se lang chuan neih pawh ka hreh lutuk bik na. Mut hmuna phone ka khawih chuan Doctor Zothana message a lo awm vang a, Duhawma message pawh a lo awm bawk. Ka hawng nghal vat a, Naktukah ka lo haw dawn tih hi a lo ni. A hmel ka hmu leh thei tur chu ka thinlung hi a lawm a, mahse thil thleng tur ka hriat lawkna hian min ti hrehawm tak zet. Kan inhmu dawn nia aw tiin ka reply a, ka mitui lo luang ngiai ngiai chu ka hru buai lo. Lal cute, i hrilh hai hmel hmu tur chuan ka la inpeih lo asin. Pasal ka neih hnuah lo haw law law la tha tur tiin ka tap khur dat dat. Mahni inkhawngaihna ka nei lo thei bik lova, ka hring nun buai bik lutuk hian min ti rilruna zual em em a ni. Zingah chuan phak deuhin ka harh a, tho mai duh lovin ka mu meng kar. Ka rilru a insual a, engtia awm tur nge ka hre lo. Naktuk tuk leh mai hi inneih a ni tawh a, thathona reng reng ka nei lo bawk. Pu chhunga ten chaw eiah an sawm che kha, tlaiah Zothanan a lo lam ang che. Sil hmuna hmai ka phih laiin ka nu chuan a ti a. Ka peih lo, min lo hrilh sak mai rawh, ka ti chu. Lal pianpui eng hi nge maw i hriat le? a rawn ti pawr leh deuh hlar tawh. Nichin lawka tawng nem tehlul nen. Ka thih hunah ka awm dan hi chu i hrethiam ve chauh ang. Tunah chuan hriat tum duh suh i hrethiam chuang lovang ti hmakin ka kal pel a, room ah ka lut bo leh hmak. Min hnem tura ka beisei ber awm dan hian rilru hi a tina nget nget zel. Chhuak tura ka insiam mek laiin ka nau a lo lut a. Engei tih dawn, dawrai kal dawn em ni? tiin khuma thu thar. Hna a nei ve tawh a, enge a thawh tih erawh ka hriatpui lo, a lawmawm hrim hrim. Zan khat a lo rui tih loh kha chu a rui tawh lo va, a hahdam thlak deuh. Dawr ka hawng dawn lo, zanah pawh ka lo hawng lo vang. Ka phone ka off dawn a, ka pa khan min lo ngaihtuah suh se. Mahse naktukah min lo hruai ka ngai ang ka ti a. Engei tih dawn, khawiah nge ka lo hruai ang che, bangbo deuha tih chuan. Nakinah ka hrilh dawn che nia ka ti liam puat a. Sitting room a ka pa lo thu chu ka chhuah tur thu hrilhin ka nu erawh ka pa bulah thu ve reng mah sela ka be duh miah lo. Kal pah chuan ka thiannu ka call a. Aw Piani a rawn ti zang vah. In ser huanah khan mi an awm em? Ai, awm rih lo, tinge? Zanin chu ka lo hawh lawk teh ang, gas vel a la awm tiraw? ka tih chuan. Awm e, huan enkawltute khan awm reng thin a, thil chu a chikim lutuk, a ti a. Ka tawng ve leh hma chuan, Engei hriat a, pasal i neih hun a hnai tawh sia, nang la i hel tlat a, i mo kawr tur thlengin ka buaipui a ngaih phah, a rawn ti hlak hlak. Duhawma a lo hawng dawn a, ka duh zia chu i hria tiraw? Nikhat chauh tal chu a kianga awm ka duh. Min hrethiam lo mah la ka dem lo che. Mahsela in huan chu ka hmang duh a nia aw, ka ti a. Ka hrethiam mah mah che, tih theih ka nei lo lutuk hi hrehawm ka va han ti tak. Hun nuam deuh hmang rawh u. Mahse pasal nei mai tur i ni tih theihnghilh suh ang che, a rawn ti a. Ka thianui ka ti buai ve a, mo kawr pawh ka en peih lo vangin amah vekin min buaipui a. Ka duh vanga pasal nei tur ka ni lo tih hriain a tirah phei chuan min khawngaih lutuk tih theih lah nei bik hek suh. Tichuan ka mamawh tur leiin ka bazar a, taxi in Lengpui airport ka pan leh. Duhawma hmel mitthlain ka nui a, min lo hmutu tan chuan ka at hmel ngawt ang. Min va surprise ve Piani. Ka kut a vawn mek chu la kangin a fawp zeuh a, taxi a kan chuan avangin ka kut chu ka la let vat. Driver a awm ve reng a thil tih chi kha a ni lo. I lawm vak lo em ni? kan ti chu. Hei bak bak a lawmna dang ka nei lo a ti a, a kiai sup. Duhawma hmel ka hmu leh chu ka hlim a, mahse lungrit takin min delh ang maiin ka rit hluah hluah. Helai khawi hmun nge ni a? tiin kan awmna hmun chu mak a ti tih ka hria. Aw, ka kidnap che a nih hi, tiin chawhmeh ka dahna sarang lian vak lo chu khaiin ka kalsan a. Ka hnungah a bungrua khaiin min lo zui ve zel bawk. I awmdan hi a mak riau, a tih chuan. Engvang chuan maw? ka ti a. Ka lo thlen hlim pawhin min kuah lo, a tih chuan ka ding a, Duhawma chuan min su dawt. Ka din a ring lo a nih hmel. A na em, i ding thut a, a rawn ti a, engmah chhang lovin ka inher a. A zak hnuaiah chuan kut rawlh lutin ka kuah. A ṭhawng deuh nge ni a khawng awt mai. Reilo te a inla hrang thuaiin amah chu ka melh chho va, min lo en ve rual chuan dingdi hlipin a hmuiah ka fawp zeuh. I lo ruahman lawk vek em ni? Intea kan luh hnuah chuan a ti a, chawhmeh chu ka dah chhuak mial mial. I ngaina vak lo tihna nge? Nui sen sen chunga ka tih chuan. I awm vena hmun chu eng hmun pawh ni sela ka ngainain nuam ka ti vek ang, a rawn ti a. Ka hnungah min rawn kua a, ka tukhumah a hmai chu a rawn nawr vang vang. I club zawm chungchang chu zanri eikham lamah kan sawi dawn nia tiin ka kawnga a kut suih chu ka vawn hnan a, min thlah lawk duh lo. He rawngbâwl a ngai tih vawi nga dawn ka sawi hnuah min thlah hram. Kalsawn ka tum chu min chelh betin min fawp leh vang vang a, kan hun hman mek chu a hahdamin a nuam hliah hliah. Rawng ka bawl chhung chuan a chhungte a bia a, eng dawt tak hrilh ve ang maw? Amah inbuaipui ve mai teh se. Zanriai khamah thutthleng seiah inkuah rialin kan thu a, phaia hun hman dan te min hrilh malh malh. A kha tawkin nuih tur thil a zep tel zeuh zeuh a, ka nui ring thei ngang mai. Piani, tuna ka hlim zia hi i hrethiam em? tiin a hmui lum vung vung chuan ka bek chu a rawn nawr a. I rilru tinat ka duh ngai lo tih hre rawh aw. Engti kawng mahin, engvang mahin i rilru tinat hi ka duh ngai lo. Mahse, hunin lo her chhuah pui thil te hi ka dang vek thei lo va ni, ka ti a, ka chhing vang vang. Kei pawn tinat che ka duh hleinem, ka hmangaih che pian hmeltha a rawn ti ril ruih. Ka biangah dawmin min kuai her a, a lehpek awm tawh lo tur ang maia uarin min fawp. Kei pawhin ka lo chhang let ve bawk. Ka mittui luang ngiai ngiai chu ngaihsak lovin duhawma nghawngah chuan ka kut rawlh lutin ka kuah hnai ve sal. Min ngaidam rawh aw duhawm, ka hmangaih che. Khuma tui zeta a muhil lai chu ka thlir a, hmaichhana engmah ka hrilh ngam loh vangin lehkha ka ziak a, khum sirah ka dah. Ka kalsan hma chuan ka en leh vang vang a, ka thinlung chu a rumin a keh chhe tak zet. U, a nun rawn thlak i ti ve lo em ni? A rilru a nat dan tur leh a hrilh hai tur zia i ngaihtuah miah lo vem ni? Pawnah ka navin min lo nghak a, min hmuh kha min hmuh rual rualin min chhuah chhal nghal a nih chu. Duhthlan tur dang ka nei em ni? Ka thlahlel ve tho va, zan khat chauh a kiangah engmah ngaihtuah buai lovin ka awm ve a nih hi, ka ti pawr deuh hlar. Umm, ka sawi peih lo, ka lang ti hlukin a kalsawn a, min thinrim khum ve nge? Kan in kan thleng a, inchhung ka luh rualin ka nun min lo an khum leh bawrh bawrh tawh. Thil hrilh lawk lo che pawh ka ni lo, Zothanan a lo lam che a, nang lai reh vang vang bawk si. Min tih zah zia hi i hria em? a lo ti a. Ka kal dawn lo tih ka hrilh chian che kha ka ti ve hlak. I van neih zia hi hrethiam teh pianpui. Mipa sual tak ni sela i nu hian ka neih tir hauh lovang che. Mahse mipa fel leh hnaza awm tak nei a ni a, chuta karah haw lo che tih a hriat reng reng. Kan hmangaih te aiin min hmangaih tui an hlu zawk fo a nia. A hma aia dam zawkin a ti a. Mahsela ka nu thusawi hi chuan min tihel zual tulh tulh thin. In hmangaih tawnna a hlu zawk ka la ti tho tho. Hmangaihtu a hlu an tih pawh min hmangaihtu kan hmangaih ve loh tan khan a fair dawn lo lutuk asin tiin room ah ka luhsan. Chhunah inleng neuh neuh kan nei a, phur vak loh nen phei chuan a inrem hlawl lo. Zothana pawh a lo kal ve leh a, ka nau lahin a ngai thei thak lo. Zothana a lo thleng chiah tiin a tho nul a, bike chahbi la in a chhuak tur chu khawiah ngei kal dawn ka ti a, hriat ve pawh ngai lo a ti hmuk. Zothana chu puitling lam chuan an ngaina viau a, kei nen tak phei chuan kan inbe lo tluk a ni. Zawhna min zawt a, a rul tawk lekin ka chhang a, chu chu kan inbiak ve dan a ni mai. Zing atang khan phone ka khawih leh ngam tawh lo va, duhawman min biak a tum ngei dawn tih ka hria. Pawnah sawn u duhawma awm a, hmuh che a duh. Kal loh te kha i tum ange, hmaichhana engkim zuk hrilhfiah rawh. Ka room a ka nau lo lut chuan a ti a, a tum bur reng leh nghal. He pa pui hi kei ai mahin ka pasal nei tur hi a lungawi lo nasa zawk a ni. Ka nau thu zawmin inleng awm nek nek karah in ka chhuahsan a, zantir te khua thim thet thet tih chauh a ni. I buai viau a ni maw? Nghah rei ngai hle mai a lo ti a, ka kun daih. Pasal i neih dawn takah chuan min biak chu sawi lo, en pawh min en duh tawh na nge? Sehchilh a rapa rawn tih chuan mitui tling piavin ka hawi chhuak a, a thinrim mitmeng sen ram chu a rap awm lutuk. Lal cute ka ka tih palh tiin ka tap chhuak hawk a, a din ngaiin a la ding reng. Piani, min tih hrilh hai zia hi i hria em? a rawn ti a, ka ta chhuak zual tulh tulh. Ka duh dan a ni bik lo asin ka ti a. I pasal nei tur hi ka dem lo che. I duh thlanna a ni lo tih ka hria, mahse engmah min hrilh ve lo lai ka hriat thiam loh chu a ni. Ka la naupan vangin min ring zo lo em ni? Nge hnathawh mumal ka neih loh vang zawk? A tir lam chu ring viau mahsela a tawp lam chu a zuai raih a, a aw rik dan chuan min ti hrehawm. Duh thlan tur ka siam ang che. Ngawi renga din vang vang hnuah rawn ti a, a aw ri pawh a dam ta deuh. Eng chu maw? Bangbo deuh hu a ka tih chuan ipte a zen rak rak a. Chumi hnuah ka kut chu la kang sawkin lehkha nge pawisa pawh ka hre lo. Min hmeh belin a hum hnan vang vang. Duh thlan tur pakhat chu he thil i nu hnenah pen ka kiang i awm thei ang a, a nih loh chuan i chhungte leh nang ngei pawh i mual pho loh nan pasal i nei lui thei ang. Chu chu i duh thlan tur a ni. Min hmangaih tak zet a nih chuan eng dang zawng aiin min thlang dawn lawm ni? Ka kut chu thlahin inherin min kalsan a. Ani duhawma hi rawl thar thaza rual leh mahni tawka tha intih hun lai, vanglai hun hmang chho mek a ni a. A luhlulin a thu duh viau mahsela ngaihtuah chiang lovin engmah a ti ve ngai lo. A thinrim pawn a che buan buan lova, amah a inthunun thei lutuk hi ka chhuang ve thin. Ka room a ka awm hnuah chuan duhawman ka kut a hmeh bel thil chu ka en a, ka beisei loh ber a ni. Check lo niin che ka pawisa awm zat kan en chu ka meng bial kawk thei. Engtin nge hetiang zat zat a tam pawisa neih thei? Chutih laiin Ruatpuia chu kawngka kik lovin room ah lo lut a, theihtawp a rum zetin ka lo melh. Kawngka kik hmasa ve thin ta che, ka ti a, ka thil ken chu ka thuk ru. Ka hre vek thuk ru duh suh, a neih dan pawh ka hria, a ti a. Sawi rawh, ka ti nghat. U Duama inkhelh thiam zia chu i hria ni lawm ni, a man pawh tlawm thei lo hrim hrim. I tan club a zawm a, kan ba min rulh sak theih nan Mizoram a chhuahsan bawk. Chu thu a sawi zawh rual rual chuan engmah zawh zawm theih lovin a chhuak leh nghal daih a, thawpui lak hluai loh chu tih theih dang ka nei lo. Chekah hian kan ba zawng zawng daih pawisa chu a awm a, buaina awm ta zawk chu naktuk mai inneih a ni tawh a, zaninah hian ka tlan bopui a nih chuan ka nu leh pa'n mual pho vang a, kei ngei pawh ka mual pho dawn. Doctor Zothana chu mi zawng zawngin an khawngaih thung ang. Ka rilru a buai a, mahni intihlum hial ka ngaihtuah phah. Mahse duhawma ka ngaihtuah a, lo intihlum ta ila ka hmangaih te rilru ka tina zual mai mai dawn tih ka inhre chiang si. Ka chhungkaw tan chuan thil tam tak ka ti ve tawh bawk alawm. Ka hlimna ka pan ve hi sualin ka hre lo. Ba tam tak hnut chuin ka tlan bo dawn tihna pawh ni hlei lo. Inthing harin ka tho thut a, rilru hahdam leh hlim ru tak chungin kan in atangin ka tlan chhuak, duhawmah ka call ta nghal bawk. Khawiah ngei awm? Call a pik rual rualin ka ti a. I hmaah rawn tiin kawngpui lehlam chu ka en a, kut a lo vai lauh lauh. Hlim zetin engmah ngaihtuah chang lovin kawng chu cross ka tum a, Mahse phone atangin duhawm an. Piani, lo tlan suh, a ti thawt. Motor hawn a ri tuar a, ka kang nawlh niin ka hria. Ka zang huai a, ka ngaihtuahna pawh chaw mawlh vek. Vawi leh khatah a thim nghal mup a, duhawm an hla tak atanga min ko chu ka hre riai ruai. Mitthla ka nu leh pa, ka nau leh duhawma a inlan chhawk zut a, mahse la a rei lo. A thim mup. Thil ri nuai nuai ka hria a, mipa tawng leh bul bul thawm ang tak tak te pawh ka hria a. Hmeichhe tap feih feih ri te pawh a awm bawk. Men ka tum lahin ka thei bawk hek lo va, ka tawngtai mawlh mawlh. Chutih lai tak chuan ka kut vuantu awmin kut lum vung vung chu ka feel thei. Piani, lo harh tawh rawh, a ti halh a, thawpui a la hluai bawk. Ka kut tih chet ka chak lutuk chu ka ta chhuak lek lek zawk. I tap a mi, Piani min hre thei em? Min hriat theih chuan lo harh tawh teh. I tel lo chuan minute khat pawh a rei teh mai a nia aw. Ka vin vang che khan i la thinrim em ni? Ka duat theih nan che i lo harh a ngai a nia. Ka hmaiah chuan a kut lum vung vungin a dawm a, harh chhuah a kuah vang vang ka va han chak tak. Mahse ka muhil leh nge ni thil ri riai riai thawmin min ti harh a, ka mit pawh ka meng thei ta. Ka kut chu harsa ti zetin ka ti che zeuh a, a lo harh pawh ka rin loh laiin duhawma chu phih lawp ang maiin a thu ngil awt. Min lo enin a lo meng bial kawk kawk mai, kei ka nui var var. I lo harh maw, Lalpa, ka lawm e, tiin min rawn hnaih a, ka chala fawp vang vang. Duhawma hmel tha lutuk tak ka hmu leh thei chu ka lawm lutuk. Ka mittui pawh ka beka luang ngiai ngiai mai. I nu te chanchin kan hrilh ange, i nu pawn hrehawm a ti lutuk, a ti a, a kutah ka chelh vat. Tui, ka ti tham ṭiak a, ka dang ro hulh hulh chu hrehawm ka va han ti tak. Bel ka hmet tawh a, doctor te pawn lo kal ṭep ang. An thu lo chuan tui ka pe ngawt thei lo che a ti a ka nui tawp. A nih tlem te tiin straw in tui chu min fawh tir a. Tlem te tak tak mah ni sela ka hahdam sawng sawng thei. Ka hmangaih che, zawi sep a ka tih chuan a che lai chu a tawp chat a. Min ṭhawng dawt dawt reng mai chu a nih hi ti hluaiin a sam chu a tuai thuak. Kei pawn ka hmangaih che a rawn ti a. Ni e, min hmangaih thu a sawi laia a mit meng mawlh mai hi. Nakinah kan inhauh chang pawhin ka hre chhuakin ka mitthla let fo vang. A tawp ta.